ole ama sa in US Mizo chanchin lo clear tu te chibai kan book vek chewa ton tuma ero chuan kan Mizo puite Iowa stay tuang lai nanalar COVID-19 awanga dam chuak to te chanchin bi kan ron tar lang don ani ti chuan Iowa stay hian satal na kan ti meng chu hemi meat plan an ti mea chung tiang chu mun li mun nga lai a oma chung zinga chuan kan Mizo som ruka tanga som sari vel te hian an thok nia chanchin hriat ania ti chuan voin ni May ni nga an chanchin update hi ilo clear masaila Tyson plan peri an ti mai chumi chuan zasari som thum positive case voina muchua tharania ti chuan Tyson plan Waterloo anti muna chuan zali som li pali positive case muchua ni bokani chuan Iowa premium national beef in Tama plan anti chuan zani som nga pariat positive case me mai muchua ani le a ti chuan Tyson plan tho Columbus junction anti chuan zani le som hi positive case muchua ani bokani TPI composite in Newton zale som thum pakhat positive case muchua bok ani tun to makan thlak ron tar chu zong te hi an ma ni ngei phone ne na biak ania ti chuan an ma ni phal na nge tar chu ani a chan chu Mizoram le Kolram le mun dang da kan u le naw ten thlabar tak le lau thong taka anom lain hetilama kan Mizo puiten dam lo re lo te dam lo ma se an dam chuak le ni ti hi fin fiat na thatak le an lo hmuh an ma ni ngei poina an lo thlamuan pui theina ta na ruaman ania wangin an ma ni chunga po lom thu kan soi ani zan in tlai May ninga zandar kwa borvel khan US Mizo chanchin plai chuan hemi te hi phone in amalte te in phone in abia apa saberin pulal thanki mate chung an dam dan chung chang kim chang takin phone in abia ni ti chuan pulal thanki ma chak ni lo anu ma mo ni po hian alo kaya ti chuan entin nge an khosak ti dan vel kan zo chuan doctor te chuan damdoi mu chua mai lo wangin khosik awma chang piangin Tylenol na chhok na kan ti meng chi kolrama chuan paracetamol kan ti mai chi kha ei turin an lo hrila ti chuan akar ten ani chuan ji omlaman panatuna chuan dam takin anom to thu min thrila ni ani hi CL zuala ti hriat ania adam lo chung zong hian doctor ni tinin phone a khola pangsa ineem ko thalo aziaw mem tin office atang doctor te an zor thidani ti chuan tuna chuan ta kar som sari pani khosik le ko thalo are ta ka wangin doctor chuan na thok thei to tinan hrila zia omlama pana adam ti ama pona pom thak ani hi biak luna ania tuna chuan adam valti ama pona poma doctor pon idam to chalami pane na I thok thei to ani ati ani chuwang chuang I tu rom lova adam ti ama pona pom ti kha plai ti nena chiang takin hriat ti ani pu chanchin moile anu pui zo sang le ni te po hian lo kai ve rang maya ma se tuna chuan thatlaman pan to doctor te ro chuan anangai chang reng ani khosik awmani chuan Tylenol na chhokna in lo ithin no ne ti in an cha in lama tuna chuan film hor takin an khosamek zi amlaman pan thu palaite an rilbok pulal hriat puya poina lo kai ve maro chu anu pui fanau te an kai ve mi lo thung hi chawan ni thak kan ti pui hle maya ti chuan tuna adam val ti ama pona poma na thok thein a om ti
ama nghe in phone in palai te a hrilani kan lom pui tak zat pi van lal nguri po kar thum chung me a in chunga atom hnuin voin lama chuan khosik anei to lova thatakin a chung te ne an khosa thei to ni doctor pon eng ma pui to love na i thok thei to ti thu a hriat tira kan lom pui tak zat ani ole Mizoram le Kolram lama kan ule naw zong song te lo hriat tura he Covid-19 dam chuak te na thuan min cha chu USA ani awang hen kan dam ma ani hau lova ti chuan mun hla tang chuan nang ni USA ate chuan en kol na te in nei tha min tia ti dan soi thina ni maro chu USA appoint he dam doi hi an nei bik chuang lova en kol na tur rakhian tha chuang lova ni an dam doi pek tlang pui te chu taileno na chok na kan ti kha ani maya pakhat le pakhat an en kol dan po he alowin ang lova an ni pon an hriat an tak samil an hriat ang khan lo en kol hello nia chu wang chuan USA an oma wang hian kan dam ma ani love he nat na hi thi puina ani lo in lama tanga tor chu thei ani film khur taka kanom chuan kan dam le ani ti hi zoram le Kolram kan ule naw zong song ten lo hria se ti kha he nat na tanga ron dam chuak ten thu an cha du chu ani ti chuan khong in trong trai sak ila keima ni pon kan trong trai sak chaw ania USA chau ni lo mun dang om kan ule naw zong zong de ta na in trong trai sak to no miang Leng song ken hey khai gần vor mất tiếng soni hello ten sweet lung cần ruan na an soi vul em he America ram nghe ya kan trôi xe min suy khó MSA in Kazan Noya West Virginia Indiana Iowa North Carolina New York Georgia Maryland dấu pha lên ruộng tên sẽ sang môi nắp